Chibai leh vek ule tun tumah chuan pasal tha Thangrimawia South Lungleng Hnahthial District chanchin ngaihnawm em em mai kan rawn chhawp chhuak leh ta e. Ani hi lasi in sangkhat zakua sawmriat panga atanga sangkhat zakua sawmkua pakua thleng an chen chilh a chanchin ngaihnawm khawp mai part one ania part two pawh rawn chhawp chhuah leh thuai kan tum dawn a ni like leh comment te min lo pek sak a min lo subscribe turin inkhawngaihna ka rawn ngen a ni. Aw Pu Mawi. Mawi a. Inkawmna hun tha tak mai min pe a, lawmthu kan lo sawi hmasa a. Umm, a kei pawh ka lawm lutuk e. Aw, tichuanin i pian leh murna te, i kum zat te min han hruih hmasa ta che. Umm, sangkhat zakua 63 June ni 13 ah ka piang a, tuna kan awmna khua South Lunglengah hian Hei, ka kum 59 na ka hmang chho ve reng tawh a nih hi. Umm. La upa hlei nen chu. Nie, upa lo ve. A chak rual maw? Umm, a keimah hi hrisel lohna hian min han tlak buak ve deuh tak avang hianin ka nih tur ang hi ka ni pha ta chiah lo deuh rih a tunah hian chuan. Umm, chuvang chu mawle. Sa hing zah ngaihkah tawh avangin E ka kah zung zung a hi chu hemi sakhian chin chung lampang hi chu 180 200 ka tlin lo deuh ang a, ka ring lo deuh. Kap hnem tawh hle mai. Umm ka kap nia ka kap ve deuh reng mai. Umm tichuan i sakah sawi hma hianin nia i chanchin hi kan lo hre thin a hei an sawi. I sa zakah an zai ul ul mai te, ram mi na ben chungchang te, i ka taksa khi ni si, a lu sa za, inkah ang chi te pawh kan lo hria a, a man hla dawn hle mai ka ti a. Thla lampang kha tun tum chu bul tan nan khan han sawi hmasa dawn a mi ang. Nia, kei chu maw ka ram vah hma chanchin hi sawi lan ka duh a, tlat mai na. A chhan chu naupang kum 12 mi vel ka nih lai hianin hetianga engemaw deuh boruak nei a tawn hriat hi ka nei tawh a. Tichuan ka zan mu hi kum chhak atang hianin min au a, nu hmel tha deuh mai hian chutih lai chuan kan kawm chhak te kha bang a nia maw hei dan bang a karah ka han bih a, ka hlau ta em em mai ni. Ka tap chhuak a, chuan ka pa hian engatinge mawi a a rawn ti a, ha chhuan lam kha tiang mai mai siam te ka chu ka duh bik lo a, ka pum a na ka ti a. Ka pa hian zanah hian zan laiah mei a chhem a, tui min han lum a, tui lum chiar te kan ei a, ka muhil leh mai a. Ka tleirawl chhuak tihah hianin chu nu bawk chuan min rawn ko leh a ni, kawmchhak atang bawk chuan. Chuan min rawn ko leh a, chutah chuan a a hlau chu ka la hlau a niang, rizaiin ka indil u khup a, a ta chu ka tap lo. Tichuan nupui te ka han nei chho ta sangkhat zakua 82 February ah ni 25 nupui te ka nei a. Tichuan lang lo ta vang vang a, 85 kumah rawn lang leh ta a ni. Umm chutah chuan a ka hlau tawh bik lo. Chumi boruak atanga sazuk hi kap thei lo niin ka inhria maw? Keimah hi chuan ka inchhui a, ka kah hmasak ber tur hi sazuk a nia. Tlat mai na. Min han hrilh ro va ngaihnawm dawn ve aw. Ka kah hmasak ber tur hi sazuk a nia. Zanah Kan mu chu min rawn chul harh a, chuan min hruai chhuak ta pahnih an nia. Khutah lung mak kan tia, tuna tuipui di kawng lamah hian mel hnih, kan khua atanga mel hnih bulah hianin thlan vawng bul a awm a, kalkawng vawnah hian. Chumiah chuanin i ding ang u an tia kan ding a, thlang lampang kha ka tha a, khu khu i sazuk kah tur a nih khu naktuk a i rawn kap dawn ni an tia. Silai hi la hmang thin ngai lo ka nia. A kau dan pawh i thiam bar sar lo ka nia. Tichuan kan pu hi zirtirtu in heta a awm a kan veng a. Chu chu a englamah hma atang khan zingah khanin ka va phei a, vawiin chu Suzuki kap ang aw ka va ti a. Chuan ngatinge tia a kah tur awm kan kap dawn nia ka ti a. Sikul kal tih ka ngai hre chawt lo mai kal ang hmiang a ti a. Chutah chuan ka nupuia pa hianin i sawi chhuak tlat mai a, a va tha lo em ve aw thanga mi ti a. A sawi chhuak mai la khu khui kah tur ti lawm min kawh hmuh vek tawh lawm ka ti a. Chuan sawi khamah chuan kan a sikul ban hnu chuan chawhnu lamah chuan kan kal ta. Mahse a bawhna zawng zawng kha ka hmuh sa vek tho kha nia. Kan kan thleng tep tawh khu khulai bawk khu ni tawh a. Tah khuan lung to lawt a awm a, raw bulah khuan chutah chuan a bawk a chu chu kah mai tur a nia ka ti a. Kan thleng thla dawn tih khan ri ta ut mai a, eu ta ut ut mai a, umm hawng ang hawng ang ka pa in a sawi kha lo dik chiah a ni ka ti a. Chu chumi atang chuan sazuk lam hawi hianin Silai hi ka lek ta lo hrim hrim a keimah hian chuan. Umm. Dar ang zat velah nge chumi tum chuan an rawn kaih thawh che? Dar khat vel niang zan dar khat vel a ni. Chuta tang chuan tihian a Saka tur chi i niang min ti mai a ka nupui a pa hian a kah tur chi nih dawn chu a silai kah pawh thiam lo a, chutianga an inlan an awm hian chuanin hmanlai pasal tha ten an lo tia lawm an duh mi kan ni an ti an lo ti ve thin a an ti a ti mai a. Umm ummi hnu deuh ah chuan sa hi ka kap tan. Chu i deuh ber mai. Umm. A hnu an rawn inlar nawn leh thin em? Inlar nawn e. Umm. Chumi ka sakah hmasak ber dawnah pawh hian lan hi chuan inlan lan reng reng a. Umm. Amaherawh chu hetia enge ni chhun lampang atea inhmuhna tur min rawn hrilh dawn hian chuan a thian hi a rawn hruai lo a, amah hian a lo kal mai zel a. Umm. Umm, chutiang a nih lem lo, Saka inhrilh dah hian thian ka rawn hruai a, a thiannu ka ti ve mai a. Umm. Umm, a rawn lang ve chiah a. A mak hle mai a. Dan dan te hi chu a sal tha kan tling lo lawm, lehlamah chuan maw. Han hlauhna kha i nei ta bik chuang lo tihna a ni maw? A nei chuang lo ve. Eng nge an pianzia, mihring nen danglamna te awm em? Umm, danglam chuang lo ve. Mara chu hmel tha leh rawh ti ngaihna awm lo khawp an incheina leh i ni sela duhthusam kha ni vek mai a. Hei ka ti fo thin a, a tun hma chuan ka sawi duh miah chuang lo a, a chhan chu sawi hi ka duh lo hrim hrim a. Nga tun hnuah hianin Pathian khawngaihna ka Hetia kan an inlar tak loh chinah hian ka sawi chhuak a ni mai a. A hma te hian chuanin ka ngawi hmiah. Lasi zawl hi min ti luai luai a. Kei hian ka zawl lo ka ti ve tlat thung a. A zawl tak hi chu ka zawlin ka hre lo a, mihring nu leh pa pawh an inneih chuanin Kan inzawl chin hi chu thu hran daih a nia. Umm, inzawl leng lo a inngaihzawn te hi chu inngaihzawn a ni mai a. Chutiangah chuan ka ngai. Eng nge an duhthusam han tih hlawhtlin chang te nei em? Aa, nei tam lo khawp. I inhmu fal fo awm sia tiraw? Umm, a kan inhmuh fal hianin chhun lama inhmuh fal hi ka duh miah lo a. A keimah hian chuan ka insum i hman lo hi ka ti zawk a, amaherawh chu tun hnua ka ngaihtuah let leh hianin Pathian hian min lo veng a ni ka tia. Chhun lama inhmuh fal na tur atana min han sawm a, min han ruat hian chuanin inhmuh fal tur ni ka kal duh si lo, kal ka hreh si. Thinlungah thil dang awn reng tawh chuang hek suh. Ka biak tlak loh hi ni ber zel. Mihring an ni lo tih kha i rilru in hre ve tho tihna a ni maw? Ka hre ve run tho sia aw. Tin thil tih tawhna lampang hi ti vak chi hi ka nih avang hian Khati zawng khan hawi tai la chu ka boral thak dawnin ka hria maw? Anih chu. Chu chu ngam tih tih hian ka inveng ve a, hrana chhuahna han inhmuh hi chu ka duh miah lo thung a. Amaherawh chu chutiang ni te hi chu ka biak tlak mang loh. Kan nu pawh hianin a mi he ka ti a, an duh mi hi an awm ve deuh ning te ka ti mai mai a keimah hian chuan duh tlak kan nih lo teh reng ah hian. Engtin nge chutiang sian han bansan leh theihna chhan che leh hriat a chak awm nge nangmah lamin i bansan? Pathian khawngaihna ka chang hi Pathian khawngaihna ka chan chiah atang hianin vawi khat man rawn lang leh tawh lo. Ropui hle mai. Pathian chhan chhuahna i chang a nih chu a. Aw, Pathian chhan chhuahna hi ka chang tawp mai nia, ka boral teuh lutuk. Kum engzah vel nge in inzui hman ang? Nga atangin kan inzui a, kua kua kum sawm leh tih nih chu. Tiang te chu kan inzui hman. Chu nupui te tan pawn han thik ngut tur khan an hmu ve. Miau si lo kha chuan in inthik hlei thei kha a nei dawn si lo va. Thik hlei thei ni lo. Chutiang chu nia. A ngaihnawm hle mai a. Khami chhung khanin sakah tura chu an duh duh khan pe mai i duh ang ang khan pe mai thei che tihna ni maw deuh ber a na. Ka duh ang ang hi a ni mang lo, an mahni duh zawk lampang deuh zel a hi ni. Chu ka ram vah chumi sazuk kan tih tlawl tak hnuah chuan an rawn lang leh nghal mai a. Bualenpui lam nena kan inkarah hian dil kawn tlang kan tia kan khua atanga hmel khat amaw chauhah hian naktukah Lo kal rawh. Chawhma lamin nghalrual an awm a, nghalrual kan dah a chu chu kan lo pe dawn che nia an ti a. Kan i fapa hi zirtirtu pasal hi a awm a, chu chu i kal ang, sangha i va kap ang kan tangah an awm a ti a. Engtin nge se ka hre mai, kah tur an awm ka ti a. Ngaw rawh kan nu te sikul an ban phawt loh chuan a ti te tlat a. A ni lo, chawhnu lama kah tur a ni lo, chawhma lama kah tur a ni ka ti a. Chuan Thavang vi mawle a ti a. Chawhnu lamah chuan an nute sikul ban hnu kal tan lo chhuak hman chiah chiah a. A kap ta lo va. Kap ta lo an lo chhuak hman chiah. A tu leh Sunday a nia, inrin ni zan ah hianin kha i lo kal rawh kan tia, i lo kal si lova a chuan an chhuak leh ta daih ni kha, naktukah hianin rawn um rawh pe dawn che nia an tia. Chuan Sunday ni kha nia kan veng pa pakhat hi kal ang hmiang, um ang hmiang zu kap ila ka tia, e aw le ti mai a. Kan kal ta, ka tlan thla zui zui a, an hnuah chuan a nal deuh hlek a, thing bul zawl deuhah hian ka zu ding chawt a, ka thangah hianin sakhi, sakhi pui hi a lo ding van a, chu chu ka zu kap ve ringawt a, a tlu ta tap a, a sanghal lam kap lo chuan a sakhi zawk a chu kan hawn ta chu chu ka sakah hmasak ber Sunday ni a ni. Sunday ni hian ka kah hmasak ber hi ka kap a. Inkhawm i ngaihtuah vak lo ni maw chung lai hun chuan? E, ngaihtuah nan a rui deuh reng kha kan ni mai a. Inkhawm lampang te chu ngaihtuah teh suh e. Vawiin ni ah chuan Pathian chhan chhuah nei changa rawngbawltu nge i nih tawh? Bawltu ka ni tunah hian. E, va lawmawm ve aw. Pui Pastor bial ah hianin Vice President ni mek ka ni bawk. BMP ah maw? Aw. E, va lawmawm hle mai. Tunah hian chuanin lehlam pangah ka han piang thar chho te kha chu mikhual tei vak leh eng emaw pawh hianin ka thil tam vel leh eng emaw ngaithla duh hian mi hian rawn pan ve deuh a. A na zawng hian ka sawi thla vak duh lem lo a. Bakah piang thar lo la chu sawi pawh i sawi duh kher lo vang a maw? Sawi lo vang. Sawi kha a tul ka ti lem lo a. Amaherawh chu he nunah hian mi thenkhat hi an tang angem tih hi ka ngaihtuah a. An lo tang a chhan chhuan nih hlauh takin tih hi ka rilru a awm maw? A keimah hi ka tal buai nasa teuh tawh lutuk a. A ropui khawp mai. Chuanin engtin nge i sazaka a kha i kap zai tih te kha kan lo hria a, chumi ah chuan han lut leh ta ila hriat a va chak awm ve. Nia, tlaiah ka va dai vak mai mai ange ka tia, Zophei kan tia, Zophei lamah hian ka kal a, hnai te ah hianin ka ti tlan a ni. Ka ti tlan a, ka um phei zel a kham ko ah. Chuan a kal zel sia a, ka tlan khalh mai teng che ka tia, kan khua atanga lang tawp bulah sawnin Zophei ah ka tlan khalh a, kham ko ah ka lo tang a ni kei. A rawn phei ruk ruk a, ka Ai te hianin khawlmu han hman tur te hi thingtlangah chuan kan nei barsar lo a, Nalzen sunflower hi ka hmang tam khawp a silai mu hian. Chutiang ang thun chu ka duh thusam hi nia, bawnga te kan thun chuanin saza te hi chu dung zawng hian a tlang zak zak mai a, a nghawr na si lo a, kah nuam ka ti riau a kei phei chuan. Chutiang ang chu ka thun a. A lo phei ve zel a ni kha. Ka thangah hnai te ni inchhung dung a fit 24 pawh tling lo ang a tih vela lo phei hi ka lo kap a ni. Ka lo kap kha ka piah chiah hi kawr te rum hi nia. A ka kap chiah chu a zuang phei zak zak a, a zuang chuan kawr chu a thleng a, kap reng a ni. Chu pawh chu a mak khawp mai ka saka thi a tlu tak pawh hi ni sela ka silai chamber a a ding leh nghal a, ka mitlung kha min mual ve deuh. Ka han kap kha silai mu pawh chu a cartouche ruaka pawh chu paih chhuak tawh chuang lo chuan ka kap karah hianin ka silai ka tung a, viral ka chelh a, ka en reng a. Chumi kawr vawi thum a tumna a tum thleng phei chu a ding a, a zai chho ta. Eheu ka tia, kawr leh lampang chiah a nia, kei kawr leh lampang a ding ka nia, hnai te hi la nia. A zai ta mak hi ka ti mai a, ka en reng mai a. Eng hla nge sak? A, eng hla sak tih hi hriat loh. Ka hria ka teh dan ber chuan hmeichhe lungleng tak, ngaw hnuai pil ril taka lungleng em em a an zai fan raih raih hi ka teh khin ber a. A va mak em ve aw ka ti a, ka en a, a chho zel a, chuan a hnuah chuan a piah tlang dung a kha kal liam ta. A piah tlang dung an kal liam chu ka harh huai mai keimah kha. Ni he va mak e ka ti a. Chuan ka kahna chu ka zu en a, ka kap tlang zawk a nih ka ring a, mahse a zuan theihna ah khanin hnuhma pakhat mah awm ta lo a ni. Fur lai a nia kei pawhin ka rap deuh dawk dawk thei a, a zuan theihna hnuhma reng reng kha ka hmu lo va. Tichuan ral leh lampanga a kal chhohna pawh chu khatia kawr lehlam a kal chho kei kawr lehlam awm mai ka nia. Kan inhmu chiang ren rawn a, a chhohnaah chuan ka chho ve leh ta a. A hnu hi ka hmu lo reng reng a, pakhat mah amaherawh chu a thi erawh chu a tla nasa lutuk a. Ka kekawr khup a chin hnuai lampang hi chu ka hawnah phei chuan thi hlir khan a zawr a ni mai a. Tumah hmunah a kal a, a lehlam lehlam hian ka kap tlang a ni ang tih chu lang reng a, a phuh vek a. A hnu pakhat mah ka hmu lo a, fur lai a nia. Tichuan chumi kan let leh lawk anga kawra a vawi thum zuanna a tumna ah chuan kut phah hi zu bawk ila kut phah ang tak hi niang tih tur hian a thi hi a tla hlawm hlawk a, chuta tang chuan a thi kha a tla chho ta buah buah a. Chuan khawiin min thim hman tawh sia ka haw ngat kan nuin engmah na nge a ti a, saza ka kap a vawiin ka saza kah chu e mai Pathian a fak a ka ti mai a. Inga tinge tia a zai na samaya a tui em em mai le ngalin ka hria ma chu ka te ka nui mai mai a chuan kan kot pa hi ramva ka in kop reng reng kan nia saliam pawh ni sela tu saliam liam pawh ni se in u ma tianga bei zel kan nia zana ron chuka enge a na tia ka lo soya a ti to su zui to su a thalo chu tiang chu a fel ngai lo ti lo tha tia a sa zala ma ka ka le thil dang ka ka plei nem sa zala ka don na samai ka tia a tu ka ka ui pahnih ka hruaya zo ui pahnih ka vula kan kalta a thia khan an man thangal ma ni chuan chuan kan chui phei ta an bo tlat ne ka uin lo ka ro ka hoin kual leng u ka tia ka hoin kan kual le ka ui pakhatin a mu le a thi ka kan zui phei le ta a pia dewa chuanin helaya a vui thum tum na a kora a thit la hlawm ang chi a che som lovin lata ila a pia mi nen khanin en ton taila ain ang chi ang a ti tur hian a lo tla hlawm le hloka a bo ta dei eng kha bak kha chu ka ui pon ti ngai na hre chuang to lo a a vir char charanga wana lo na niang lo horu hong u thil ka rum thei lem lo kan lo ka pan hi ka tim mai a nge zan lama mang lama han hu chun zo mang chi te hi tong em chu mi chu ai tong lo sa zawar ka ka tum hian chan chin chu ka hriat zui kha ka chu sa zawari ka chu min han thril le ta che ngai thla ka va cha ka mi sa zawar ka ka tum hi mak ve kha mai chu lai kan dai bul luk hi ni than mo hnuai ah hianin wau be par ka changa wau be par ka chang kha harwal kung ah hianin kharwal kung ona han ka thuwa chu ti ka thu chu reivak lo a hianin ka pia kor ka pia chi ka koronia kor bula ka te thu mai ka kania kor le lampang han orn ri choruk rukat nge muni chu le ka te ka zu hoi kha sa zawar hi lo choni hakila chu thai em em mai le na la ka tia ka pia a hian ka pia chi kha leng ki ran leng ki chunga hian a po na a om thin ti ka hre thowa i bok don an yang lon kai phop te ka tia a chho zela a bo na chon lon kai ta renga dar kar chan ve deuh tho khan in liak le ria a ding ka kap du si lo wa a bok ta kalam hoi chi khan ron boka hnai te inia ti tia khan le ka tia ka vaka chu leng kian nuai chuan ron ta mak mai tlak chu ti te te ti te te thau le ta ka silai ka tis ka silai chambara ka sia khol chu na ka nei si lo wa tin chuan ti don chu ni mo te kat nuai a hianin a pai a paya a kal dit deta a thu don thina in veng le thina ma ti ti harwal zar kha ka choka ta chuan rem le rem lo hian ka so chua ka ka silai ka ti saka kan tap non le tur ka pia chia tang dung hi liam pheya ka phei ta ma se khu kha thim deuh thuak to a chu mi khu thim deuh thuak to chu ka phei a ka hon san mai tiang ka tia ka hon sana zana chuan kan in kot kan kot pa chu ron chuka lak tuk chi en zui mai mai tiang a amak dang dai ve hrim hrima a war vek mai ka sazaka hi chu wangin mi te pon makan ti ve hrim hrimang i wat chui tiang atluk mai ka ring em kal hei thei to lowa khoi min thim nan se ka ron pe to bik lowa in lam hoi na tlan thu a kal tho ka tia o le tia ma sa zan kan mu a zan kan but ma khanin min don kheu har le a min hruai chua ka tua la isa zaka chan chin kha kan ron thil don che an te enge ni thil tur om ami ka ka pa ka ka thulu ni nei lom ka tia helai bia la chuanin Saza chuan kan nei chal ber ani an ti. Va mak ve. A ai chal kan nei miah lova, kan nei chal ber ani avangin a kan pe phal lo che ni kha kha kher kher kha chu. Chuvangin a dang a ai kan pe mai ang che min tia. Chuan zingah chuan ka han chho a, i kal lo mai ang, an phal lo nih chu. Helaiah an saza neiah a chal ber a lo nia, chu chuan lo ui ve deuh a, a ai a dang kan pe dawn che nia min tia, i kal lo mai ang kan man chuang lo ang ka tia. He nih tak cheu tia. A tuk tlaiah luang bawkah ka va kal kal a khawkher lui a, sam deuh chuan ka va kap ve leh tho a. Ka mak hle thin mai a. Thil hi mak tak tak hi khawvel an a thleng ve. Tichuan a lu saza a taksa khi ni si te hei kap ni han kan hria a. Chung te chu min han hrilh leh la. Nia, hei ka kahna lai hi ngur lu phum kan tih a, hmanlaia sakeina seh ngur a, chumi lu an phumna ram a nia, khawilah pawh hian lo an nei a hei. Chulaiah chuanin Toito hi a awm a, kalkawng thlangah sawn chumi ka chang chu nia, kan khu atang hianin mel hnih kan tih chiah vel kha a ni ta. Ka ka chang a, ka be dawng deuh a, chhuak dawn lo nia nga ka ti a. Tih lai tak chuan chhang hmun deuh hi nia ka piah kha a rawn ri ta rak rak a. A rawn ri rak rak a, a chhuak dawn ni maw? Ka ti a. Mahse ka hmu thei tlat lo a ni. A ram lei lung leh chhang awm dan ka en chuan hmuh lohna chi kha ni tawhin ka hre lo va. Mahse, ka hmu thei tlat lo mai a, ka bih ka bih mai a. A thawm a lian si, saza ni turah ka ngai si. A lang thei mai si lo. A hnuah chuanin a rawn lang ta, ka awmna atanga hnai te chhang ina a chim loh chin kha ah khan a rawn lang chu saza chal ki tha lutuk mai hi rawn lang a. A va tih zia em ve, kalkawng bul mai a ni sia, a la tlai lutuk lem bawk si lo a ka ti a. Mahse a tak kha ka hmu ta mai lo a, a va mak e khulai khu a rawn theihna khu ruam pawh awmin ka hre si lo a, ram mut tha pangngai niin ka hre sia. Enga ti nge chu le ka ti a, ka ngaichang reng a. A hnuah chuanin a tak kha a rawn lang ta, a fai chin a rawn thlen khan. A fai chu sakhi lai hi tiat lovang a. A lu kha chu saza chal lu lawk tha tak mai hi nia, a ki pawh tha. A tak kha kan en thin a, ka en ka en mai a, kah chi nge i nih ang kah loh chi te ka ti a. Rawn thei ve bar bar tho sia. Ka chan chhuah lo mawle, sa chang ka nia. Chan chhuah kan kah leh si loh te chuan mite pawn mak an ti dawn em mai ka tia. Kan kah thuai hnai te ah hian. Mahse a bo hlawm tawp ringawt mai. Bo tak te hian a bo. A fit a zawngin fit ta ila fit 18 a tling angem aw ka kahna kha aw tiang deuh chu ania. A bo hian a bo em em ringawt mai ni. Engmah chu. I rilru in hrethiam nghal deuh mai zel ang kha tiang chi kha. Hrethiam deuh nghal mai ve aw. Hlauh han hlauh te nei em. Ka tin lo. Ai tin lo ve. Pathian khawngaihna zarah hlauh thinlung hi ka nei ngai lo va. Tin ka phu ngai lo va. Tlem lai deuh hman deuh khanin Zobawk kawngah khuan Zobawk then hma deuh khuanin Lunglei Zobawk then hma deuh khuan dawn tel tawh si ah khuan kan accident a motor in 407 in. Tah chuan min vawrh thui ve deuh bawk a. Chuta tang chuan phut zeuh zeuh hi ka nei ta. Ka phu ngai lo Pathian khawngaihna zarah. Mak hle mai a. Ani le ram chhuak hawnga kha ram mi khan a lo beng awk tawh ni che khan kan hria a, hriat chian va chak awm ve. Nia mawle, khawlai hnar te peng kan tih Mualengpui kawng kan veng atanga mel chan ve lekah khuan hnar te peng kan ti a. Chu chu Lalmuala ka sa chang, ka sa chang hawng lampang mawle. Sa ka sa chang a, ka chang beidawng. Ka chho a va hrik kai ka thlak chho teng ka tia ka hmuh tan ka tia ka chhun chho zauh zauh a, ka hmu ta ngei reng a, ka kap a, ka kap tha. Ka hawng chho hi hnarte peng ka chhuak dawn kawi zik zak deuh hi a awm a. Chutih laiah chuan ka chhipah hian mi rawn den a, ka lu a hai mawih, ka lukhum a tla tawp, ka silai kha pawt kau zak nghal a, mahse engmah ka hmu si lo, ka chung lampangah tanga thil tla awm turin van hawng vek a ni sia, engmah tla tur awm bawk si lo, ka va mak e ka ti a, ka silai kau ka sut a. Ka ak tha leh mai a. Hlam, a hlam hnih pawh ka kal hman angem aw? Tih hian mi rawn den leh a. Chutah chuanin a ka tlu lek lek. Mi rawn deng na deuh bawk a. Ka lu kha hai muih mai a. A enge maw min deng ziah chu aw ka ti a. Ka ngaihdan kha ni vak lo deuh a. Mihring kha chu an ni lo tih kha chu ka fiah reng mai a. Aw, biru biru lo khan rawn in lan la, khatiang a hmuh loh lam atanga in den hlik hlik ringawt lai te chuanin rawn in lan la, kan in chal tauh mai dawn alawm ka tia. Mahse engmah chu ka hriat zui chuang lo a. Ka hawng a, ka chhip pawh chu ka dawm ka dawm chho a, bengna riau a ka rin aiin. Thenkhat chu nila kan hlauh dawn chu le. Hlau chuang lo ang. A hlauh awm duh dawn e mai. Na pasal tha pakhat hi a lo kal a, sap sap pawh kap tam tawh tak mai hi. Kan kawttein ah chuan a thleng a. Tlaiah a rawn leng thla a, hei naupang teh i nia, sa hi i kap tam an ti riau mai a. A, tawng sual hi a nei meuh lo a, ani hi chu tawng malsawm lo pawh hi a nei chuang lo a. A, kap ange aw, hetia chhuak kha kap mai zel a an ti che a, tiang hi han kah theihna chhan te pawh hi i nei tih chu lang reng a, amaherawh chu thil hrilh ve mai mai tur che ka nei. A chuvang a lo leng ka nia tia. Khatiang lampang kha tawn hi lo ngah tawh maw? E, khawi khua nge? Chu tartho lampang chhuak khi ni. E. Chu pa chuanin a thil tawn mak deuh deuh leh eng emaw deuh te pawh hi i tawng i tawng ve tawhin ka ring a, amaherawh chu hlau suh aw. Mian fiahna a ni ngai. Hetiang hlauh te hi a tih chi loh. Hlauh chuanin mian chin san mai a, hlau reng reng suh a ti a, mi rawn fuih ve nasa a ni. Aw nia, ka thinlungah hian ka la hlau chhin lo a, hei engmah hi hlauh chhin hi ka la nei lo a, tin ka phu ngai lo a, chuvangin engmah hi chu ka la hlau lem lo chu ni rih phawt hi ka ti a, aw chutiang tur chu ni, pa takin awm rawh, an fiahna che nih kha a ti a. A ngaihnawm hlawm hle mai a. Thulai hnarte kan tih hnarte sia pawh hianin mak ve deuh mai hi ka tawng a kan hrilh ang che. Sahnu ka chhui chho a sazuk hnu hi ka chhui ka chhui a sia pan dawn nih hi ka ti a. Chuan ka chhui chho zel a sih chu a lo pan ngei a. Sihfaiah khanin tlangsam tlangsam kuang hi a inphun a, sihfai laiah chuan tlangsam kuang inphunah chuanin a ram hrui hianin suih tak khap hianin khau khuap a lo inhling asin. Ava mak ve. Mak lutuk. Mihring hnu engmah awm si lo khan khau khuap bawpah hian a lo inhling a. Tlang sam hmawr a lo in hling van a lo in phun va a. A va mak e ka ti ka thleng ka thleng mai chu mi tum chuan. Part 1 lamah hi chuanin a rammi chungchang hlir a dah ta lo lawi lah tawh. Nia. Part 2 lamah sakah maw? Ka ka zawh bak che pawh kha i tawn hriat ang khang ho rawn chet dan a min han hrilh zel ta che. A. Nia kan tawn ho va hi. Tum khat chu sakhi ka kap bo leh tawp bawk a. Veng chhak luang mual kan tih ah sawn sunhlu ka chang a. Sunhlu kha ka chu ka ring hlel sa deuh a mawni ka tia ka kah hma pawh khan ka a sunhlu kung awnah ka thu a, ka piah in lampang atangin a rawn phei a, hnim hi a rawn hnim phei a, a chiah lo a, a rawn phei zel a, mahse a ki ka en khanin ti pangngai chu i ni si lo a, nangmah chu sakhi chu i ni phawt mai a, rawn phei zel teh phawt mai. Ka ti a, a rawn phei zel a, chumi a rawn phei zel a chu a kung bul a rawn thleng, mi rawn en a, thang lai chu chuan ka ti a, hmun leh hmun ti tih deuh thu hian ka zuk a, ka zuk a chu a let thla vei tap tap a, a thang lawk hi zawl a nia, ngaw thelh hun mai hi nia. Zawlah chuan a vir a vir a, a te tial tial a, bo ta ringawt. A vir bo thak. A kah bo chi deuh te khan kap leh a ni maw? Hei ka tim leh mai a. Mak hle mai a. Mak mak ve tak a ni. Engemaw a neuh neuh thawm han Mak ka ve deuh hi chu ka tawng ve deuh fo a, amaherawh chu ka ka hlau ka hlau hi chu ka tih chiah lo nain ka hlau deuh a ni awm mang e tih hi ka tawng ve a vawi khat. Mizo phei kan tia nichina saza ka kah zaina ka sawi khami lamah khanin lo an nei a, leipui Fing ri fing nga hi a awm a, savawm in a ei a. Chumi ka chan tum chuan ka hlau a niang ka ring. Ka hlau chu ka ti lo va mahse kan nu pawh hian a nuam i ti lo niang i hlau deuh a niang a ti mai a. Chumi savawm ka va chan tum chuanin nuam chu ka ti chiah lo ve deuh a ni mai tih ang. Ka Bag te an zar a, fah a rawt thlak kung bul rin chhan hian chumi bag te an zarna chungah chuanin thing ka kham a tah chuan ka awm mai a. Zanah kha eng ang reng eng lo ang reng ti deuh ruai hian a awm a, ruah hi a phingphi siau deuh ni hi a tih tur hian a awm ta reng bawk a. Chumi a ka chang chu ka beidawng tawh lam a ni. Zan dar riat riat leh chan ve tur vel a niang a. Tih velah hianin ka lawnna bul lawka chu kham ko zai kan tia awm thla zui mai a ko zai hian. Chumi ko zai chin si ah chuan ko atanga hnai te si ah chuanin tawng an tawng ta mai a. Sawi, ka tia dar zo lam ram vak thim hnan kawng bo a nih ka ring ber a. Chuan ka ngai kha reng a, a sawi erawh chu ka hrethiam chiah lo va. A tawng tawng mai a, palian aw thum lampang deuh tak ang hian phun phun mai a. Umm. Zain chu savawm a ni mai awm mang e. Ka te ka nghak rei tawh si. A ngai a reng phun tho sia. A ka chhuk teh ang. Ka chhuk anga kan fiah teng che ka tia. Ka chhuk a Batling kung hi kham ko ah hian a awm a. Batling khum deuh hi ka zu rap a. Chutang chuan kan ngaithla a ka thlang lawk. Fit 15 a fit 18 bawr vel ni maithei a. Tiah hian hmun phiah hung buk deuh mai hi a awm a, chumi hnuai chiah chu niin ka hria. Phun a phun a, a tawng ri hriat kan tum a ka hre hlei thei si lo mumal. Dar zo lam ram vak kawng bo a nih ka rin avang khanin. Khala khan min awm ami engin ti ka zu tia ngawi hmuk mai a. Chuan kan sawi lo deuh a phun leh a tlawng tlawng leh mai a. Khalai khanin ram vak eng emaw deuh in awm ami kawng in bo ami hei hetah hianin lo chho rawh u ka zu ti leh a ngawi leh hmuk mai a. Phun a phun tho sia a hnu deuh ah khan a rawn phun leh thin a tikhan ka thawng dawn che emaw ni chu aw ka ti a, silai pawh ka kau tawh. Mahsela a hriat chian hle loh zu thawn teh tawp a kha a fuhin ka hre lo va, a eng teh chiam i nih ka ring lo ve, a ngai ho bawk hi helai hian in lo awm ve le nih hi ka ti a. Ka hawng ta, chumi ka hawng lampang chu nuam ka ti chiah lo deuh a ni awm mang aw ka ti a. Electric in ka hnung lam hi vawi thum ka chhun let. Ka hlau ve deuh a niang ka ring. Kan nu hian chuanin a i hlau ve deuh a niang nangmah ah engemaw tiin a man deuh che a niang a ti a. A sawlai ram te sa chu thawm saw a tam ve deuh hrim hrim a ti mai teh ang. Dar zo nalkawn ep tak a hi nia nalkawn huai an tih hi an sawi bang bik lo a helai hi chumi ep tak chu nia. Sawlai chuan chuan thawm eng emaw a hlo tho lo a kan neih kum pawh hian hlo tho ram riak te hian chuan thawm hi chuan hre ve deuh reng tho a. A chang leh an han au rawi rawi thu la an ti a, chulai ram deuh chu nia. A rap zawng ang kha chuan a rawn che vak ngai lo tihna a ni maw? Che vak lo aw, a rap ang zawng a tih theih ang zawng hi chuan engmah hi min ti lem lo. A rawn ben che kha ni deuh mai a. Aw, min ben kha ni ber. Chumi tum khan sahan kah an duh loh zawng deuh han kah te ni em? Neih pawh ka hre lo. E, engmah i kap lo va. Aw, chu engmah ka kap lo, ka hawn lamah chuan vakhit biak chu ka rawn thlak chho kha a ni ringawt a. E. A, engmah, mian fiam kual engemaw deuh ang mai nen. A, rawn inlan la, hmaichhanah inchal to ila ka tih chuanin tikhan min ben zui chuang lo an reh ve leh mai a. Ka ngaihnawm hlawm hle mai a. Riat nga kum atang khan riat kua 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 an kalsan ta che tihna a ni maw? Pian khatna in chan takah chuan kum 14 chhung zet mai kha nia. Tawn tam tak kha i lo nei dawn tih kha hriat reng mai a. Vangvat hi ka hlau a. Tlat mai na ram vak mi a ti lo hian tun thleng hian ngah hian ka neih thei lo va. Ka ram vah lai pawh hianin fur a thlen dawn hian chuan fur a ka ei tur hi ka ti ka kap khawl mai a. Bawm rang hi pathum hi ka dah a, sakhi leh saza te hi chu hmun khatah hian ka dah a, sanghal sa ka dah rang a. Chuan a thing ban lampang chi hi ka dah hrang bawk a. Fura vangvat a awm tawh chinah hian chuan ka silai hi mawm deuhin ka tia room ah hian ka dah hmiah a. Vak ngai lo a. Chuan fur tla hi thal ah hian ka inkap khawl mai a. Ropui ve aw. Fur a zawh hian chhuak ve leh thei ta hi ka tia ka chhuak ve leh mai a. Ka ngaihnawm hlawm ve. A man hla hle mai a. Tawn deuh hret hret hi chu ka nei ve reng. Mahse, keimah hian Pathian khawngaihna zarah hlauhna thinlung hi ka nei lem lo va. Saw lai tuna ka sawi savawm a chhuak tur aniang ka tih, chumi ka hlau ve deuh aniang ka tih thlang. Chumi piah chuanin tuna tuikhawh thla hnuai kham kan tih hi in tan nghal a. Phei zui mai a kham hian chumi thlang ka savawm tih tlanna ka savawm mihring emaw ka tih ka auh ka auh na thlangah chuanin englo hi khan vawng par ka chan tum pawh hianin mak deuh mai hi ka hre leh pek a. Thlanvawng Park ka chang a thing sek zarah hian ka thu a, ka piah chhak deuh hlek hi tuikhawh thla hnuai kham in tan Lung pang fai kham phei zui hi ni tawh a. Sa chhuak duh dawn tan tlai dar li leh chanve tih bawr velah hianin tawng tawng hi awmin ka hria. Chumi tawng tawng awma ka hriatah chuanin chumi kham pang vel chu nia. A, engemaw ka thiante ram rak hawng lampang an nih tawh hmel em mai ka ti mai a, ka thu reng tho a. A thim tan tih velah hianin a thawm kha an la ta tial tial a, an tam tulh tulh a, naupang rual hi an ni. Bengchheng nasa mai a, chulai kham phei lung pang phei velah chuan ni berin ka hria ka awmna atang khan a hla chuang lo a, rak nuai nuai mai a. Umm puan to ve ni maw ka ti mai a, chuan ka ngaithla reng a, zan dar sarih vel aniang a, ka au dawn a mawni chu aw ka ti keimah khan. In bengchheng em mai sa engtin nge a chhuah duh ang ka ti dawn a mawni chu aw ka ti a, ka au kha ka tum deuh zuau zuau tawh a. A chhuak chuang lo ang au lovin haw awm san mai teh ang ka ti a, a dai tha riau tho sia ka thil chan a kha. Naktuk tlaiah ka chang leh ang a, an bengchheng leh ni phawt chuan ka hrawk ang a, ka kah zui tawh ang ka ti a. A tuk tlaiah ka va kal leh ngat a, mahse chumi tlai chuan thawm an nei ta miah lo va, ngawi ta thiap a, ni a tla fel tihah hianin Sakhi Pachal a lo chhuak a, chu chu ka kap ta, ka hawnsan ve leh mai a. Mak deuh deuh hi chu lo awm ve. Khang i channa hmunah khanin i hmeichhe hmuh lasi ho ah chuan rawn kal ngai lo tihna mi? Kal ngai lo. E, chung beng chheng te chu ni thei ngem le? E, ka hre lo le. An rawn kawi khawm ve te pawh ni mahna. Khang ho khan. Engen incheina ang chi te kha hriat ve chak awm riau mai ka tia. E. I lasi han hmuh ang chi kha. Aw, a, an incheina hi maw? TV te kan han thlir a, a TV a an thawmhnaw inbel nalh leh thianghlim kan tih ho hian a ne ek pha pawh hi awm ka ti lo ve ka ti hei. An kawr hak ang chi te maw? Aw, nalh zeih zeih tak hian ni ringawt mai ni. Pawnfen an feng nge kekawr an ha ve thin? Kawr fual hian ha tlangpui. Kawr fual nalh tak mai hi an ha thin. Pheikhawk an bun ve thin em? Pheikhawk hi an bun reng reng ka hre lo. Ke lawngin an awm mai tihna a ni maw? Aw, ka zan mu hi min rawn kheuh a tian. Mahse keimah ka taksa hi chu kan nu bulah hian a mu reng tho. Va mak ve. Mahse la ti hian kan kal chhuak mai a tian. Ka sakah tur min hrilh hian chuanin pakhatin hma hruai a, a laiah hian min dah a, pakhat a hnungah kal a. A min a min ngaizawngtu tak ka ti mai a. Chu chu lian zawk nge te zawk a chu? A intiat khawp. Chu chuan hma hi a hruai zel a, ka hnungah kal ngai lo. Eng nge ngaizawng lo tu zawk a i ngaih a chu a hmel lah a chhe zawk deuh nge? Tha lutuk tho. An inang tho. Aw, tha tak hi ni ringawt amah chuan that dan inang lo deuh a. Tiang kha nia duhthusam ve ve ni. Chutiang a ni chu ni duh ve ve tho dawn tihna ni maw awmzia ah chuan? Ka duh ve ve tho reng rualin a min ngaizawngtu taka hi a hma a kum 12 mi ka nih laia min rawn kotu leh tleirawl ka chhuah phat a min rawn kotu kha nia. E, a hnu a hrilh che tihna mi? Ai hrilh lo, a keimah khan ka hre chiang lutuk. E. A hmelah khan kha chiah chiah kha nia. Tin, a keimah pawhin ka be tam zawk, biak nuam ka ti zawk mah. E, an aw pawh tling mawi khawp ang a. No, nalh lutuk, nalh lutuk. E, ka aw ang deuh an nih dawn chu a. Nia, i aw ang deuh. Aw. E kong le lama chuan hmuh ve te pawh hian chak awm thin te a. Ni e. An hmelthat ve hian sawi fo thin a. Kan nauin Hnahthialah kan nau deuh hianin an rawn chho a, lunglengah enge in rawn tih dawn ka tia, lasi zawl ve ka duh a hei ka thiante ka rawn hruai a zawl dan min hrilh rawh tia. Zanah kan mu ta, chhuatah an mu a keini khumah kan mu a. Tikhan zawl dan chu min hrilh rawh, chu chu nia kan lo kal chhan ber a te mi zawt mi zawt fahran a, a ni maw ka tia. Hnahthial daiah khawn sih a luah lai a awm em? Ka tia, aw awm an ti. A luah lai hi chu sih khu awm reng an ti a tia. Chutah chuan hmeichhia i ngaihzawng love letter i thawn ang chiah in lehkha ziak la. Lasi nula tih i address anga. Chuan siah khanin lung i dah anga huh miah lo turin i lehkha kha lung chungah i dah anga i delh bet anga. Tichuan anniin an rawn chhiar anga a duh mi i nih chuanin an duh mi tur kha i nih chuan zanah an rawn lang nghal mai ang. Ka lo tia a khati taka lasi zawl chak. Umm. A lo zu ti tak tak a ni awm a. Engmah chu tiin ka hmu lo a tia, an duh mi ni lo ni chu ka tia. Duh a zawl a duh lova zawl loh theih ngawt pawh kha ni emaw ni? Nia. An duh zawng mi nih kha a ngai dawn tlat mai maw? An duh zawng mi nih hi a ngai ve deuh chu helaia tarpho khawchhuak a pawh chuan a ti a, hei an duh mi i ni ti lang reng mai a. I sakah dan hi a kap viau mai a, a ti a. Chutah pawh chuan, nia, an duh zawng te pawh kan ni ve te pawh a ni mahna. Mahse heti ringawt hi ka nia mi han duhna chhan tur chu a vang viau in ka hre bawk sia ka ti a, ka lo nui ang hur hur a. Mahna kan khaw thenawm a mi kan naupan lai an sawi thin a chu fa te pawh hi amah han kan nei duh e ti kha tia maw? Aw aw. Khatin te pawh hi nei ve hial lawng maw? E nei la. In zui rei sia. A zawl tak te hi ka duh loh em em a nia. Ka sawi ang khan thil tih tawhna lampang ti bur chi hi ka nia. Thil tih tawhna lampang ti bur chi hi ka nia vang hianin vawi khat ka zawl zeuh a nih chuanin ka boral that ang. Chu chu ka rilru hian a ngaihtuah tlat a maw? Chhun khaw enah hianin ka ram hriat ngai lohna hmun te, dai bul si, lung tohlawt nuam tak tak a hnua ka ram vah leh a, khawnge a awm chiah em ka tia. Kan fiah leh ngei te hi a awm nual a. Zanah hian min han hruai e tihian naktukah dar 12 helaiah hian kan inhmu dawn nia, hetah hian i lo kal anga ka lo nghak dawn che nia an han ti te hian chuanin a tawk hi chu ka biak tlak meuh thin loh. Kal chak si, kal duh si lo Mitthla thil dang engmah awm tawh chuang si lo. Lungleng khawhar lutuk hi kan nuin a min biak la zang te ka hre ngai ve nen. Tih khawp chu nang pawh awm hman. Ti chung pawn ka la a zawl tak an tih he chu ka la zawl lo ania maw? E va zawl han tih tak a kha sex va hman dunpui kha ni deuh ber em? Aw. E. Sex hman pui lo chu zawl tling hlei nan. A lo nih chu ka lo ngaihdanah chuan in inzawl an tih khan an thu hnuai a han awm a han inkawm a khatinga sakah tur han pe hel a si zawlah ka lo ngai mai maw. Tum khat chu ka pian thar tawh hnuah Darzoa ABC khawmpuia kan han kal tumin ka han thleng chu tlai atang khanin La sia zawl, la sia zawl an tia, ka zawl dan chanchin leh ka ram vah dan chanchin kha ngaihthlak tum khan min zui tak hut hut a. Aw, tiang lampang ka rawn kal chhan lo. Pathian thu zawk ka ni ka rawn kal chhan ka ti. Nichina kan inbiak lai i rawngbawlna lai tak kan sawi lai kha fiah fai lo tlat mai maw? Eng dinhmunah chiah maw tunah Kohhran a i awm a, bial huapa nihna i neih lai tak a kha? Umm. Tunah hianin Lungleng Kohhranah hian rawngbawltu ka nia. Tichuan Mualenpui Pastor bial ah hianin BMP ah Vice President ni mek ka nia. E, a nih tak chu ropui hle mai a chu. Nia, bial mission ah te pawh hian Executive chu ka ni tho va. Aw. Nihna eng eng emaw hi chu ka chelh ve nuk. Pathian khawngaihna zarah kan tlin loh teh reng nen hian maw? Aw. E, lawmawm a lawm Lalpan kan ko va tih tur rawngbawl theihna tur tawk min pek ah hi chuanin Ni e. Theihtawp chhuah tan kan lak ve zel kha a ngai a ni. I rawngbawl zelna turah pawh duhsakna kan hlan che a, a thu ngaihnawm tak mai min han chhawp chhuah sak a, ka lawm hle mai tichuan han chawl det ila tui te han in ilangin part 2 kan chhunzawm leh nghal anga tiraw. Aw ale ale ale.